A mak thin e. Theihai te pawh kan neih kha. Oi ka khawngaih zawk e mai Mampuia hi. Kha zawhte lian lo kal dawn an ni chu inchhung a chhoh bik. Ruat. Zawhte lian lo kal dawn. Hei te hi aw chhun a han mu rei. Hello. Vawiin hi thawh leh ni a ni a. Umm tunah hian dar hnih leh chanve a ni a. Chuanin hei Sawmte sikul a bang a Mamte lo hi hello ti rawh le. Hello rawh. Aw ah tiffin a ei tha lo lutuk a vawiin chu hei egg roll kan siam a ei tha duh lo a ni. Mahni ah kan siam a ei tui viau sia mahse lo ei tha leh duh tawh lo a tiraw helamah helamah aw a fel asin aw Mampuia hi aw a chau eina kha a rawn seng thlap a ni hei thleng silna a rawn dah thlap a ni fel hle mai vawiinah star engzat nge i hmuh. Aw dik chiah ui thiam i hmui kha i kut i sil dawn em i kut i sil rawh le kut sil tur kut sil rawh le aw fel em a pui chu kut a sil a aw kut sil fai tur sahbawn kha ren tur ania tlem te te hman tur sahbawn kha hand wash kha tlem te te hman tur aw. Umm i tleuh hri pai em hei i lang reng ania i lang i hmui tuai fel dawn em i hmui i hmui kha aw tui kha i off lo a okay i kut hrilh le hetah towel a awm kha ui fel lutuk fel lutuk Sawmna kha zawhte hmai balin a awm a. Nia zawhte hmai balin a awm a i hmui te pawh hruk tur aw. Ka towel chu i ban pha lo ang ka lo dah that sak tawh mai ang che. Lo ka va kal rawh le TV va en rawh le. Bye bye. Bye bye. Fel hi a zir ve mek a maw la fel hlei thei lo a ni. Ui sa lutuk sa lutuk mautuai baihna tur ui sa lutuk hetah dal ka phit a chuan. Vawiinah chuan hei changkha hi ka siam dawn nih chu maw changkha hi ka siam dan ka rawn share dawn cheu a ehh thil hei ihh thil harsa deuh kha a ni dawn lo aw ehh ti tawh thin pawhin awm teuh ka ring leh takin maw thiam in awm teuh ang ei siam thiam viau deuh in awm kha chu chu tunah hianin siam dan ka rawn share ve leh mai mai dawn cheu a ni thlir tur tamah ka sam hi a hnawng chup mai nichinah sawma ka hruai laiin ruah a rawn sur nasa lutuk a. Hnawng vek ka do phei a maw kan bawk daih nge hnawk mai mai a ka dul kiar zia hi rai ka ang rai lo rap thlak umm chuan changkha kha ka siam dan ka rawn share dawn cheu ni chu ui awlsam dawn lutuk a tin thil harsa ni dawn lo a bakah ti tawh thin nawm teuh ka ring a thil thar pawh ni chuang lo a thlir tur te tam atan ka rawn ti lang dawn nge umm hmasa berin hei changkha hei ka nei nual a inrinni bazar a ka lei kha ania. Tichuanin silfai phawt ang. Tichuanin ka silfai hnu khanin tihian ka chan ta a, pan te te in ka chan a ni pan thei ang berin tuna ka changkha ho hi a no deuh hlek a eh a tui dawn lutuk a ni a chang deuh te pawh kha hman vek theih tho aw. Chuanin hei pan deuhin kan chan a tuna ka siam hi cheng sawm nga man a ni kan vengah chuan maw ih a tam lutuk lo tuna ka siam hi tichuanin hetia ka chan vek hnuah hianin hei pan tha khawp mai a chi kha ka phul ang a tam ve deuh hlekin tichuanin chi khan ka chiah zawp lawk dawn a ni darkar chanve vel ka chiah a tun tumah hianin. Ih darkar chanve aia rei lo ni lo hram se la eh darkar chanve aia rei te pawh theih tho nain darkar chanve tal hi chiah ta ila eh a ziahawm deuh a a kha lutuk a a lo ei da ve deuh a tin a changkha kha a lo ei eh a lo ti nem a nih chu maw a lo ei zawi aw a lo ti nem deuh a eh kha kha ih siam a ti awlsam a ni a hnuah khan. Hei ti hian tha deuhin ka chawhpawlh a chuan ka chhin a eh ka dah rih vang vang a ni. Tichuanin darkar chanve hnu eh velah hian tunah hi chuan ka siam chhunzawm a hei ti hian kan siam mai a kan en a hei tlemin a khawng fut te kha tlemin a lo nel deuh a a changkha a kha maw chuan khami hnu khanin fai deuhin kan sil ang a chhan chu chi khan kan chiah avangin fai deuh a sil a ngai a ni chi a al lutuk loh nan khan eh ti hianin tui thianghlimin fai lutuk. tuk tak maiin kan han sil leh vek ang a eh chumi hnuah chuanin eh kan la sawngbawl dawn chauh a ni mahse thil harsa a ni lo aw kan sawngbawl dan tur kha awlsam lutuk a tui bawk si a ni a hei eh ei mai mai ang te hian a tui lutuk a ni a kha tawh vak bawk si lo a naupang te thleng pawhin eh. An ei duh. Aw naupang tan pawh a khana in ei a harsa tawh miah lo a ni. Eh tikhanin hei fai deuhin kan sil a, tichuanin chumi hnuah chuan hei besan a ni a, hei tlem te besan hi delh tam a ngai lem lo aw. Bakah tun tumah hi chuan ka changkha siam hi a tam lo a, eh chuvangin ka rawn ti tam lo hrim hrim bawk a ni. Eh tichuanin tuna ka besan hman kha Eh fian hnih vel a nih ka ring fian lai hawl maw eh fian hnih vel a ni ang tichuanin eh tah hian artui pum khat chauh ka telh dawn a ni hei artui pum khat kan telh a hemi hnu hianin a ti tui belh chhah tu a taste maker maw eh kha tlem tlem ka telh dawn a ni tichuanin hetah hianin ih besan hi chu tlemin hei a al deuh sa a mahse chi tlem te ka al belh a ni tah hian maw ih chuanin. Chumi hnuah chuanin eh chilli powder ka thlak a chuan eh black pepper ka thlak leh a chuan meat masala ka thlak leh a hetah hian kan duh chuan chilli flakes te a chi hrang hrang taste maker keimahni kan ngainat zawng kha ih kan thlak thei a tun tumah hi chuan keimahna kan neih remchan leh eh kan ngainat zawng kha ka thlak a ni mai a kha kha mahni remchan dan dan a thlak theih chuan hei eh ka thil bawm hi. Kan rawn hmuh cheu a hei hi Amazon a ka chah a ni a awlsam em em a ni tih kha kan rawn share lawk cheu a ni tichuan chumi hnuah chuanin kan chawk ta a artui khan a ti kawi ve deuh hlek a lo ti diak a mahse artui bum khat chauh kha chuan a ti kawi zo loh avangin tui tlem te te in kan lei ang a tichuan kawi deuh hlekin kan chawk dawn a ni khal lutuk lovin maw tuna ka tih dan hi keimah ka duh tawk vel chiah a ni a eh. Besan thik deuh kha a tui ka ti chuang lo a eh chuvang chuanin tha thik lutuk lovin eh ka rawn siam a ni kei chuan maw tichuanin hei pakhat te te in chang kha kan zai lep kha kan chiah ang a tihian besan kha thik lutuk lovin ka ti dawn a ni maw tihian maw thenkhat chuanin changkha hemi an chiahna tur hi besan leh artui chawhpawlh hi hei aia tui te pawh hian an ti a a changkha hi an han chiah a a hnuah an sawr leh a. Tiang te pawh chuan an ti a mahse ih kei chuan in besan tel deuh ahh changkha taste bo si lo aw khatiang ang vel kha ka duh dan anih vangin tiang ang vel hian ka siam a ni. Tichuanin pakhat te te in kan chiah ang a ti hian kan han kang dawn a ni a kan chhung hi a rei deuh hlek tih mai loh ah chuan a tui em em a eh tin tel hi hei tam deuh hlek pawh vawi khat a tih theih a amaherawhchu Ah tel tam deuh han tih ai kha chuan hun ka nei tho bawk a ka tia tih hian tlem te te in ka kang a batch hnih batch thumah te ka kang a chumi hnuh chuan ka kang zo ve mai a ni tin mei hi sa lutuk tur a ni lo aw eh mei hniam lam ah khan ka ur cherh cherh a ni tih kha kan sawi bawk a a ram hmek a a tui lutuk lo la ti ngai lo in awm chuan lo ti ve chhin rawh u aw a siam dan hi chu a common viau tawh tih chu ka hre tho na in thlir tur ti tamah ka rawn share pah cheu a ni e. Ani! Vawiina i lunglei kawng zawhna report te chu lo pe la. Tunah hei report lo pe teh, min tam em lo sawi teh. Ani hi vawiinah kawng zawhna ah a kal a. Oi camera lens hi bal lutuk ka hre lawk. Ih khawilai nge inhnah khawm? Biakin bulah, Bisiam biakin bulah. In tam em? Tam teh reng a. Engzah vel nge in ni rin ve thuai? Ka rin sa maw? Aw. Ka rin dan mai mai na. Nuai chu kan tling tep ang. Nuai kan tling tep ang a. Ka rin dan nia. Hman tam awm ve aw. Aizawl pawh nuai eng emaw zat an ni nia. A ni le. Engtin nge hun an hman? Thusawi leh zai, CR leh College veng nu kha tunge kha an nu khan zai, Lalenkawli pau tu. Ok, chuan kawng zawh leh au rual ang kha ni mai ni maw? Ok, ti tha hle mai. E, oi au na video te nei nih chu. Oi, ka thil kan hi tui dawn lutuk a, hei min ṭep tawh a ni. Min ṭep tawh tawp. Duh aiin a lo uk lo deuh hlek a, uk thleng reng ka ngang a tawk a ni mai ti khan a in a batch hrang hrangin kan thei tel hi chu tam deuh te lo vawikhat a thlak teuh thei a mahse tel tam deuh tuk kha chu a nge uih awm ve deuh hlek a hman nawn thei tho mah ni se ti hian kan tam vel a nih chu maw vawiin chu hei tui dawn khawp mai. Tunlai ka hla duh em em chu Pakhuma kha nia ka ngaithla nasa tawp a ni chu nalh ka ti lutuk a a thu tha chu a thu tha hrim hrim kha chu thu hran thluk vel kha mawi Vel tawp ta nih chu. Na a batch hnihna kan kang leh ang. Run tlawm te tak te leh hmun zau vak lo ah chuan a khawsa. A ui a ar a rawn vulh lai te chu a thian tha ber te an ni. Eng nge ka ei ang ka in ang tih ah ka buai lo Na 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 Eng pawh lo thleng se lawm takin ka dawng sung thin Khawvel hnuah riang mah ila Chungkhua nu nen a leng dun tu dang ka ngai lo. Sirva hram hiam hram ri leh lui luang reng mawi ten min awm Vai vut a siam vai vut a kir leh mai tur hian Eng emaw lungkham tu kan neih le tiin min chhang Tiu ri tiu tiu ri tiu tiu tiu. Ka kan zawh chiah hi kan ei ang, ei chhin ang aw hei. Lutuk lutuk lutuk. Snacks ang tawp pawn han theih chu tawp ni mai. Tunah hian dar li chiah chiah ania changkha kha chu ka kang mek ta a hmanhmawh chi ni lo ta hei mautuai ka bai a hei mautuai bai hi a thak lo a ni thak leh thak lo ngai a keng chu chuan hei chu alu kan then hetah hian mautuai bai thak awi tui dawn tawk ei chak dawn tawk hei chuan hei hi maite chhum hei hi ka dal kan sial tawp tui tawp hei chaw. Kha zawng kha ni reng nih chu maw sa han hmeh dawn lo tlat zan in chu hei hi second batch na ka kang mek a ni tui leh dawn siau siau a nia aw hei ka lo ei leh ang a tui bawk a umm ram hmerh hmerh. Tui tawk tui tawk.